ole tun tum chu hei puya film chan na puya ting ka samaya nge he aya ming kim chang deuh hria ka chon lo sei ta ula ama hi chu Mizo film star a chuanin kan lo hre thau to me in house production la tang khan hria ka ni ya nang po ni sela hei Mizo film a chuanin aro ber pol ani ka ringa teng hianin hei sap film ang deuh tak tak khanin aron chang chho to a Mizo film industry pon ma kan chuan ve zel ani te pon ko hria a tin aro deuh bera hemi ti lawa chong a thela chong call gal kha ania lersia khan en tur oma chon tunami hi a film ming takhi kalo shalawa lersia tho khanin anda in ka hria a hra chiang kha chon comment lama te lo soi ta ula po ni sela a video hi han en pasa shim shim te ang ole kha khania khai kha da thren khat tam tak chuanin achang tupa ni hi ka wa chak ti tok te po kha an tam phop meya comment lama khanin kha tiang kha ania tin fiam thu ti ti tak khanin an kap na sang reng khop meya ipuya haning ka hria swalo chuanin ka lo hria swal chuanin milau shil shata la comment lama po hi chang tupa ni me rani eng ang film hoi zong e chu ka hra chia lawa film hi ka la en chia lo nangin em hi hai trailer ang reng deuh khanin aron da Facebook lama khanin chatiang chu ni ya than chuanin chang tupa ni ka ban chak ti ang chi te an tam khop maya chu wangin khabi lo pop tle ma ril deuh hlek te a khatenga ka pang chi te po kha anom ve nual ani po ni sala than khat comment ka chia le a chuanin Mizo hi chuanin film sap phau te anga nge an lu thu tak tu chong an zo chia lo dawani tianga zong te po khan an soya ni e engma chona chona dik na chin au manga a chan chu Mizoram hi chu ne Christian ram ania hetianga hai music video te po ani thauta sa phau ti ang nga en tona nge changka ang tata wangai na ang chi hi a oma amara chu hai hi Christian ram kan thinlunga Christian na lawin tu na thinlung anga kha chuanin tengan yang hei ten lama te khatiang khan kan lo ngai lo thei thin lawa chuwa chuan engom chana chuan kan hria thiam te po angai ome tin hei saksi te wa film chan na enge sa phau te ti dan ram chang kang te ti dan lom chuwa chuan in a hau khatiang hi kan la zo chia lo Mizo te chuan ti ang zo nga la te po anom po kani sei tuang khanin kan thin lunga hianin kan Christian na hei thin lung thiang hlim kha anh tu chắc ta vàng khanin khatiang kha cái mà nia chuan hay cần la giấu về chia lâu tiếng zong khana sai tai la dik in ka sia in tiếng ani lo kha chuanin tiếng yang sap ho tiếng film chang kang ram chang kang tia kan en ton don chuanin heng hemi lo po hi lu thu na tu tam tak hay ten om tak tak ang chi kha tam viau ani chu wang chuanin he kan thin lunga Christian na hi alat thilau nge kan thin lung hi alat thiang lim tok le ti kha achiang le in ka hria a chu wangin ngama chena khatiang anga ka lo ngai le comment to kan lo ani pa in kan hria thiang po a thau me Sunday ni te khanin tam jok chu kan hanin khom le anga teng khanin than chu kan lam le hut hutanga hetiang ang ril ru thin lung hi chu biak in lam panga chong an on wak lo mai thei ni amaro chu biak in a kan ri lu put mang thin lung kha pon lama po kan put ngam ve kha apoi mo hle ni te lai te kha kan ha sei ni sala ola eng pon ni sala kan du to kanga in ngai dan te comment lama te rong hu chia ve hei don ya